tuần trung mà hiền life laya chế phụ vắc lâu cái ní tan chế phụ nít xì hậu ha kan en lệ đó na pakhat na trông cái lòng ô henu hiền at lùi nghe thì sual pal chu ka khel wa mà se a lifeline a camera lens chu aduang in a fia tok lova chu wangin a fai ta ni an en teule Камеру, вижу камеру. a khu fai dan la hi nang le ke lo ma lo ta ta chia chia a ti fu chu in ti big lawang Так, не все протерла. a ti luyam ni o ti thei tu ka ni a ma se a ti sual ngei chu ni Во, идеально. a khriat chuan huwa mel om dan atang hian lema chang lova a ti sual tak tak ani ti a khriat thei ni Блять. Блять. panhina chuan he pa hi tunge ni kan khriat ka ringa neimor a thian ten an ti dera ma se aduai na hlau ta ni Olha aí, que é isso aí no seu ombro esquerdo, mano? Que ombro esquerdo? Ai, caralho! Filho da puta! Ai, tá tirando, pô! Porra, aí não, pô! an hu hian life lai lai a chu ti te chia ma han lo tak mai chu aim thiam lo le dewa ma se ani tu rong chu ani vek to box si Aí não, pô, aí não, pô, aí não. henu ve thung hi atron tir chuan a fans te hian an kha thiam mai a ma se chelavin a omrei talu tuka comment lama atak tak emo ti lo hlau tak tak anom tran ti khriat vele alem chan lai chu du tok le tawata ho te mani se kha han da tel ve mai mai ni e ole tu na mi chu adana dang le duk dona a life lak lo lai hin lirna zatina kon hinga en mai po hian agil ko ha thla ke ti ve lo mo Allah deprem oluyor! Deprem oluyor! ti chuan le nga tinge game siro ko apo inkap tuk tuk hi a thlo bik kan ti lo enida hetiang ang mi zia hi min pe thei tak an nian ti Green, what's your problem, Green? What is your problem? Missile alone ram. Missile alone ram. Put him in the dirt. Came back, died. Keyboard stopped working. Force air. Force air. Force air. There you go, boy. Remake. Perfect. Fuck me. Put it in front of me. I'm dead now. Base. Fuck this game. Fuck this motherfucker. There's no way to win. I can't
I can't win. I will not win ever again. You know what? I can't fucking take this fucking shit anymore. He's throwing the fucking same fucking cock, fucking piece of shit. Piece of shit. Ole ka han ti tak nangin inkap trek game an vek em chu ka khelawa tu huat lawa kan ti niang su ti chuan a top beka kal tong o a hit beka bok mai thenia henu hian comment a chhir dan dana a fel khop maya ti chuan comment pakhata EQ pani kha elai pong zona khan ida the ngem ti kha chhir fuwa Can you put both of your elbows on your belly button? ani po hian ati ve mai boka ma se hetia ti tura on comment tu hian enge tum ber zok tak chuti khai ro man vatem What? You do what? me pa ho chuan an man rang le vi wong chu aman ve lo tan ko se fia khang lo me nga aman ho kha comment lama khan enge om zia nga tinge khatia ti turan ti khang na chan kha lo soyula in comment te lo chhir zela comment hit deuh te om page 1 tuna tong chuan video le peka comment hit zol deuh te ha kan te rang zel lo nia a om lem lo chuan kan ti lang chuang lo nga tuna tan chuan mang tha ni man nuam tak photule